voina chuan hemi chanela ama saber natan ukulele a lesson kan zir hawanga voina kan zir haw tur chu David Lain Lawm zai karel ta nge ti hla sakha Perhdan kan zir haw don ni gitara Perhdan po ka siama a description a hian a link kalo danga in lo en mei don nia ama sabera chuan scene kan langa si chu shui noi bera khanin that freta kan metang o kuzung line emo kan kuzung tang du berin chung bertan kan strum thla chuan asanga F chu a shui ni na khanin kuzung chalin first freta kan metanga chuan kuzung line shui li na khanin second freta a chung bertan kan strum thla chuan a hniama G chu ten kan metang I kuzung chalin third string a khan second fret a chuan kuzung line second fret a ve khanin first string a chuan kuzung uin third fret a second string a chung bertan kan strum thla chuan minor a hian A minor chu kuzung line fourth string a khanin second fret a chuan D minor chu main F kan meta kan met thiam to a chuan kuzung u hianin second fret a khanin third string kan met tana a kha D minor niang chuan a top bera chuan G7 hi kan mang tel boka G7 chu ten kan metang I kuzung chalin first fret a khanin second string kuzung line second fret a third string kuzung u in second fret a first string chung bertan kan strum thla tikhana chuan he hla po hian strum dan hi chikhat kan nei nga chu ten kan strum don ni down up tikhana down up kan strum ang down up tikhan he hla po hi hlamilin karam play lenga uluk don ilo ngai thlale don nia